tunchuma rongbawlna chanchin kan ngai thlak tur chu du thu sam na ti chile rama Jenny chanchin ani Jenny chu United States mini in chile rama ala omang ti reng ala ngai to ngai lo Andrews University achanga a graduate nu chuan chile rama English zirtir tu ni turin a in volunteer ve a chumi kum top lama United States a kirvele mai tum ani lain Chile Adventist University a chuan kumnga zet Bible zirtir tu na a tho bele ta ani Jenny chuno pangte ani la ya chang to in missionary a kal hi a tumber ani ve a Andrews University a theology a zirlain chungkhat chu an zirtir tu pakhat hne na athil ti chak chu ashila he an zirtir tu hian zirlai pakhat chu kum masalama khan Adventist Volunteer Service kaltlang hian missionary turin alo chanpui to a chutiang kung zo ve tur chuan Jenny chu thuron alo pe ani Jenny chuan chu ngai dan chu cha atile a University achanga a graduate nu chuan missionary ni tura in volunteer tur ten an tho thei om chi an zonna vividfaith.org website chu atlo ve a Chile rama rongbawlna na om chu mu in dil na po a thelut ngal ani hun tam aliam lo adil na chu pom ani a ani po Chile rama English zirtir tu na kum khat vel thok turin thlo na in akalta ani Jenny chu avalim te reng em chu kum khat lek chu English class te Bible zirnan te le chian siam nan te amangral ani mai chi a chu wangin akumle chu la om chun som turin an som tange a alo pom vele mai boka akum ni na kum top lam alo thlen chuan Jenny chuan Spanish chong athiam tale a chuti lai chuan Seventh-day Adventist Church Central Chile Mission chuan chong chini mang thiam turin mi an lo zong me ka chu na chu Jenny chu an ko mu a ani po in lo pom vele in an kum thum na chu akaushan in kola chuan mangral vele in membership record dan tele secretary na to dan tur te chu azirtir chin ani ti chuan chu huna chuan Jenny po in Chilean mi pasal atan anei ta nge a awahim te lul em chutiang hun amman le de nu in Chile Adventist University chuan Bible zirtir tu na thok turin an ron som le ta a Andrews University a azir zo nu a bul alo chan to na a akir le thei tur chu alom tak set ani dan ang taka Chile khwa le tuini na anei nu chuan University a Bible zirtir tu ni turin engkim arwa manta a kunga chunga avoi khatnan Adventist Volunteer Service mile sa ani talo University a ngetan na thok ani ta zok ani tuna chuan he University a Bible zirtir tu pangazinga pakhat alo ni tareng mai ani le zirtir tu dangte chuan theology zirlai ni lem lo zirlai dangte po Bible chung thutlang pe chu an zirtir thawa ma se theology big zirlai te chuan ashanin an zir chin thung Jenny zirlai tam tak te chuan voi khatnan pathian chanchin le Bible te chu an zir ve a heng zirlai sang thum jing mun lia chena mun thum vel hi chu Adventist chung kwa ni lawa changa local an ni kum som ni pariat mi Jenny chuan amu manglam po a alaman ngai lo Adventist Volunteer Service kaltanga hetiang din mun a thleng thei hi lom thu a zoi bang thei lo Chile a hian kum khat chau cham turin kalo kala ma se kumruk aya tam ka omta he muna hian pathianin om turin min du ani ti in Jenny chuan asoi tun quarter 13 sabat tholom chen khathi chilan Chile rama Chile Adventist University ti changtun nan akaldona project pakhat na chu campa chunga zirlai somnga omtheina siam ani ang tuna hian he university a hian zirlai sangthum vel omin atamzo ki Adventist nilaw campus pon om anni he dormitory ti zau tur himi zong tan hon ani anga abik takin Adventist mi le sa mun la tak achanga local titan ani le zwalang project pani na chu kumtin missionary somthum khovel mun shanga tir chwa tur te training center thar saknan man ani pokang he training center thara hian zirlai titan classroom panga ba ka mi zangi chomnga chut theina tur auditorium a omdon bok ani phalta ka tholom in tho awangin lom thu kan soye khati chong kha tun chuma rongbawlna chanchin kan ngai thak theite chu ani